Vawiin hi August ni 25, 2025 thawh tan ni a ni a. Naktuk August ni 26 thawh leh nia khawchin tur kan thlir ho leng a. IMD in an tarlan danin naktuk August ni 26 thawh leh nia chuan Assam, Meghalaya, Nagaland, Manipur, Mizoram, Tripura leh Arunachal Pradesh hmun thenkhatah te chuan ruah tam pangngai a sur thei tura rin a ni a. Khawpui ri leh ṭek te pawh hmun thenkhatah chuan awm thei tur anga tarlan a ni bawk a ni. Hei hi kan en leng a, naktuk August ni 26 thawh leh ni ah chuan Arunachal, Assam leh Meghalaya ah te chuan hmun tam vak lo ah ruah sur thei tura rin a ni a, Nagaland, Manipur, Mizoram leh Tripura ah te chuan hmun hrang hrangah rampum dap si lovin ruah sur thei tur anga tarlan a ni. Weather warning August ni 26 naktuk thawh leh ni ah chuan North East pumpuia warning chungchangah thu chiang a awm lo a ni. Aizawl Met Centre in an tarlan danin naktuk August ni 26 thawh leh ni ah chuan Kolasib Mamit Lunglei Lawngtlai leh Siaha ah te hmun hrang hrangah rampum atanga chhut a, hmun za a 51 atanga 75 vel bawrah ruah sur thei tur anga tarlan a ni a. Aizawl, Saitual, Serchhip, Khawzawl, Hnahthial leh Champhaiah te chuan hmun tam lutuk lo, rampum atanga chhuta hmun 26 atanga 50 vel bawrah ruah sur thei tura rin a ni bawk a ni. Khawlum leh vawh thei dan tur hi han tarlang lawk ila, Aizawl Met Centre in an tarlan danin naktukah Mamitah a vawh lai berin degree 24 Celsius a ni anga a lum lai berin Degree 31 a ni anga Kolasib-ah a vawh lai berin hnih li, a lum lai berin thum khat, Aizawlah a vawh lai berin hnih hnih, a lum lai berin 30, Champhaiah a vawh lai berin hnih li, a lum lai berin thum khat, Serchhipah a vawh lai berin hnih thum, a lum lai berin thum hnih, Lungleiah a vawh lai berin hnih thum, a lum lai berin thum khat, Lawngtlaiah a vawh lai berin hnih thum, a lum lai berin thum khat, Siahaah a vawh lai berin hnih khat, a lum lai berin thum khat, Saitualah a vawh lai berin hnih li, a lum lai berin thum thum, Khawzawlah a vawh lai berin hnih thum, a lum lai berin thum khat, Hnahthialah a vawh lai berin hnih thum, a lum lai berin hnih kua te a ni dawn niin Aizawl Met Centre chuan an tarlang a ni. August ni 27 Nilaini mi tur hi kan en ve leng a. August ni 27 Nilaini ah chuan IMD in an tarlan danin Arunachal, Assam, Meghalaya, Nagaland, Manipur, Mizoram leh Tripura ah te chuan Hmun hrang hrangah rampum dap lovin ruah sur thei tur angin an tarlang a, Weather warning August ni 27 nilai ni ah chuan North East pumpuia warning chungchangah thu chiang a awm lo a ni. Khati chin kha ni leh mai rawh se.